câu pha này cho nên là cắn lẩu lồm lệ vết cho mình lẩu khí chín tu tê chúng ở lồm thu gần xoay á hay vin bộ lẩu làm bằng tay gan hẳn phẳng của lệ đòn anh đi à một sản sản tê anh một thải triệt tê lệ lẩu phát sản tê bộ anh một thiếu hẳn mũ tour nôm tụ khao tour hẳn ngay là hay lại bôi tùy thế khao trả đầu tour khan cắn hẳn ngay á trên cắt có mấy là khan tùy ông trẻ em mày hay bị cắn lẩu lệ lẩu in car korang ze lấy chọn tùy hi với cái này hey mun thuma hian alui korlian to pa ngai chu omatun kumin ram kan thre hian chu tiang vel chu ania hei ai poi pai pin ti hian tui lak ania lai hian tui tian aron hot thei bok ani tu bin jing fe kala chuan kan ma ber ani ma ber dot tu ni jing chok ti lo chuan tu na hian dar sari borvel ania khu lai lấy đại đầu ta cho nên căn muông khôn nên mấy anh tiếp bọc khu vul chuk to này khu cổ rạ khoang căn một tí bằng chứ mỏ mấy anh tiếp bọc vul chuk to mấy trên ạ chuan riêng lắm bằng tê lúc này là ta voin chú căn sáng check khóc mày à bye bye thì rồi lên mày sao cả chuan markas bye bye thì rồi lên mấy tay bye bye thì rồi lên bye bye thì rồi áo sò man ya hey apute at panin hey voin chu bu ke si ni thum vel an mani nan tu ve don ani kapa le kapa sang an nia enge in bu tu tur kha min kha fazu ania fazu bu ban asen kan tiang kha buan tu don an nen panin hey kan va suaya apute pani hian an unawin hei tian kum som sari le kapa khi kum som sari le pathum ania buan tu ve don ani an pani in chuan naki nakan va suai le don ni kanam pui man lawa he tham hi apui khop maya alien tha hem khop mai hei rem ana chon so mutna turte chapa khumte an doa chuan helama hian tap thatak main an siam boka baite po he thingpui te po baite an chungin thingpui te pon lum to ti a hriat reng mai a hei tham pui tham khop mai a chuan nam thak po hi he ti hian a hranin a thapa hei ti hian zau tak mai na in do phi ani nam thak po hi kan muang hian fai khop mai hi akhar thei bok ani tian sam takin khan akhar mai thei boka chuan sam takin hon le thei bok ani khan tha khop men tham hi nuam khop mai hei char lama hian hei thing tham thing chop trep mai boka hei kumin chu dai ngay ang ti ve tur ani hei pick up trip don niang a tiang vel hi anin chop lok boka ni hei tham thing pon nei tha don khop mai kumin chal rang lo nei zau ber tur nei zau ber nia kan nga ya puar sang thua ma te lo ni helai hi hetiang hi molin kar dan deuh hian tui hi awm deuh zela nakina fura phei chon hi chu ala lian viau dona tui po hi ala tam viau dona tiang hian kan hmang hian hei kor kam korania kon henglai phei chu asang ve deuh hleka a hmun hi alung hmun deuh hleka ni tiang chonin hei kanan wa tui hi ro tui la tlak tam lo wangin ala tam lutuk lova mai ante po an han zam tana tle ma lei dai deuh kan ti tui hmun do te chon ti hian mai ante po an zam chho ve ni
chuan lai ber ani cha chepa lian khop mai cha che so lian tham hem khop mai so chan hal mek ani an cha che lian boka al vung viau thei don ani hi so thing hi lin dan hi ain ang lo hei tunai chun hei puar sang thom thei chun in a bi kha tian bong thlo te in an check pheya chun a chi kha ti son a chi kha pakhatin lo da phei topa ti son in kan so thing lin dan te po a then chon mi malin tu thlo pa ngai kan check so pak ti khanin kan ling mai thina mar chu hei an chung hi chu ti hian an lo ti ani an da hnai na chan po hi so thing hi atak do ponin ain nge ain bo thua mai theya atak do wa chuan lei tha chuan a chi po hi hei an da jing phei viu ani kan huang hian tian an chilem lawa achunga mi lei achung a bi che le na khan ti khanin a chil thavele maya ol sam em mai ni hello nei zau khop maya solai tang karon comment nual to maro su tak atak ka chuanin bu tin thum le bu ban kg sari borvel chu tiang chu bu an tua so thing hi quintal som don vel an ling bok don ni lai chawa hian ram changle ne tha em hlom boka thamun tha khop mai hei hianin so thing api khatian kan check phei mai ya atwai mi hi tian a chil thasel ta ni tian ye kan chena khan chon hanin ta hian a ron da phei sel do na chi a chi kha so thing chi kha an o som em mai ni mun rem angai ve do thunga mun rem lo chon a har ve do anga e tian o adu khan ti khan aron da phei zela atwai mi hi tia kan che phut na khan atwai mi hi tia na chil thata zela ni kharin api hi tia ka check phei ta atwai mi hi tian a chil tha zel ta ni chuan ta hian a chi hian no ta phei lenga ti kharin bol sam takin helai chuanin so thing kha malei tha deuh le a mun te pona zir ve nga ya ti khana chiom sa kha tia a chunga kan che khan tian a chil that ta zela ol sam mai ni khanin thing pui sen hang in don ani thla man nei nuam khop maya ram ri na turani dona lo sul ho hun chho tan to hi ni po aliam trep to ni po hi liam trep to kan huang khian ni po liam trep to ni hey good friday ma antu khania hey puar sang thom te lawa to he kanom meka a to tha khop maya bu hi a to tha khop mai hey munuam siêu to khop mai an lo hi a hmun rem em maya ching chonin henglai vel hi bu puyen ani heng hi
bu ban ni lovin puar sang thua ate lo khala ni zela hi an lo hi zau khop maya an so thing mun nen hi chuanin trin li mun vel lai alo nia hei ma hian alo soya khan zo chianga bu chu tu ta vek le chuan trin li chu kan tu mai anga te ti hial ani tiang khop chuanin helai hi an nei zau tha hei an bu tu po hei a trâu tha khop maya hei kan hmuang hian trâu that to maya munum to khop mai hei an lo hi rem em mai oi lo thlo hun a phei chuanin nung zang ve chu kham du viawang tiang tur leilet zol ang em chu na zol lo do ti chau ni maya zol tha khop maya he mun anuam a tuin pai dan te potok mel viaw ani tiana rai thadu pani kan hmuang hian thing la chun nga box sia a chak lok khi kongpui ani do me khi kan hmuang khi lai khi kongpui ani do maya hei bu po a tha khop tura an ngai choila bu trâu pon nei tha an bu tu po hi hei trâu moi tok vel viaw ni chuan a thlang lampang ero chu khu ta khuanin kan hmuang khu mi a khuna zuliam ani khu te na ala liama ta chuanin an thlang te nen an line ri chau kha ania hei zau hem takani ting chuanin kumin chu helai bora po hianin kan chetla tam le viaw don ni an chung puyan ni hi an chevel le an lote an thlai reng mai hi chikim tak mai hian zopa tak mai in thil hian ti thina kanin ha na kan ip ta pui ban na ni le don ni kumin po hei kan hmong son bu po an nei trâu moi to viaw ani hei helai hi chuanin pason tlung a trâu nge ka ring son tlung pong lutuwa hi chuan trâu du vak lo hetia zal deuh ah hianin pason tlung hi trâu du em maya pason tlung te po chho tur ana kina chuanin po tur lom chho nual tur angai la a thawme kangwar lima hei balin te po kha aron chor to heng hi bapui ania hei kan hmuang hian chaklam ate po khen khi ribula hian an da a lo trâu nal to khop mai hei bapui ani so thing hi om chho deuh chu ta then hi chuan so thing hlang deuh te ania then hi so thing le bu te po kha kan ti pol boka chiting chuanin kan han mix kual vel ani kan thlai china hi helai botang hian thlam som thum vel alang thei ve thunga hei hi kan hmuang hian hei hi pumona thlam ania ti hianin thlam bula hianin ek in thiar na tur kha kan han da deuh zela khu thlanglom mi te po khun chu tiang chuanin thlam bula hian hei in thiar na hi kan da thla deuh thu ani kan la na tang hian tin kan la toma video tang chuanin kan ri thiam theimeng chu mo ti hian a tom deuh zongin kan la a per pui tak kha ela hi lani phachi lo pi lampang so ani jok mani lo sul ho na huna thlam chaklok a po hian thlam oma chuan so lama te po son ti son oma a then hi chu hei ram changa te chuan thing ala bok ala tiang er ur maya maro chu heng te hi akar hian bu an tu vek to a bu hi ala trâu chi alo deuh ani a hnok tham lo tur a heng hi kong a chak lok hi kong ani wangin put chu mai thei turin thing in lama ti khang kan tu a lenga tangkai em mai ani
ei puar sang thua mate nupa po hian riak dona engemaw thim thleng vel chu kan han bung lenge an tia inbual na tui turte lum pa in an tia inbual na tui tur lum chung kan han bung leng an tia ti hian ani po hin ram an riak dona ni so ta so pi son thlam ani a ram hi kan riak tran deuh ngal der ani awan do mem ve o sawa an han chiar nak naka thom beng cheng hriat tur an om lo ringot po hi anom em maya ram hi chu nun ati hlema eng hel tur vak dang kha a om chuang lawa chiang chon nun hi ati hlim em mai ni thlai triak thlai to ti vel te po kha kan han soi fu chi lawa video ma salama kan bu te hi chu kan thil tu ho hi chu alo to thina hei entirnan bu te kan tu a tiang khanin kan tu chi ho chu a to ti tur ania chuan kan the a chi kan the ho an tram kan ti te enge chidang dang te poniang khang kha chu atriak ti ve thung tur ania chuanin enge thil kan han ser thlum te po kan han koloma kan han phun a heng hui chu aron chor thing zar te kan han sa thla engemaw thlai kan sa thla kan han phuna kan heng lo te chu chor ti ve thung tur ani ti kha comment na law na ron sei ni han kalpa hian atriak a to han ti bor ve kha han sei dik thap thap te lo har ve thina in mi she thiam na te po kan nge na ni bu tu chu to thina an tram thai chi kan han the ve ro hi chu atriak kan ti ve thung ani ti la te po kan han sei non ne duwa comment na lama te po kan ma so na tur minon thil zel ula han soi fu vek thei te po ni lova in mi she thiam na te po kan nge bok ani chu ti like, comment, share, tiru. chalrang lo hi a mun hi anum em mai he thian kan hmong hian a rai tupa chuting chuan helam hi amol masalam han kalpheya amol masalam pang ania hetiang hianin so lam halam pang po so han oi tan che em kha om lova arai nom em fek ani vai deuh tho hian chuting chu ania kumin chu thlawma te kan nei zau tran kan han la a nakina po bu le so ting thai mu nom tak tak te po kha ron chop chu zel kan tu manga chuting chuanin kini pon vako channel lampang boi pui tu te pon chuting chuanin ma kan ve zel don ani ti kha min lo hre sakula min la subscribe lo te po kha min lo subscribe sak veula kan lom khopang like comment share te po a theyang angin min lo ti sak bok ula ki lampang ki chuan chung lampang ong pui chung lampang an ni ve thunga anu khop mai nakina thil hring mu nom tak tak te nen khanin kan ron tilang zel don ani so lai tham var vo lo lang so mual pia le lampang ami ania hemi tuna kanom na mek mual ne na in kara hianin lo fing khat mual lian tak mai nom tha chumi pia lampang ami dei chu ani so ti hianin kong puya hianin lo walai kan thing lo te po kha kan han chepa ti hianin then pheltonia a then ro apumin ti hian ala oma tiang te hian kong pui hi zau thama lai te hian kan han chepani heng hi thingtlang lam ta chon kan gas khani ve maya heng thing chang tha dei chu tu pot lo em mai ni fa khat hianin cho chum khat te chu a min theng chu tiang vel tur khani
kumin ram thia hianin hei kong chung loka hianin kumin ale chuan lei tha aram le a hmun vela han thang ton taila top thria kan thlan tur pu chawti te lo ni helai hi hei ani po hi lo an nei tha khop maya ram a tha khi thing ala in kham noi maya ram chang ani boka ni po hi hei pu chawti hi lo nei tha don khop mai khuai la chu anga em maya khoi wa lampang khoi boka in nama ti teng chuanin hun helama hian kumin chu ram lama kunte po hang ve don ani hi khoi mai ba ka pu chawti po ma la zau khop mai lo po nei tha kan khoba service pick up ani hi fe hi kallam le holam phur hong thina ti hena valam thina ni ro so thing i kan ling chho na sakhop mai hei ti hianin lai vela po hianin chu tian senin hei so thing lo ling ve bok ani nula le thang wal ten ai loma tin chuanin mang vela ni ila hiram chang tha vek ania then tiang hian a then chuanin so thing kan linga then chuanin alen nei yang khanin bong tu thote khanin abi khan tuk abin siam sa ting hang an tia helai ro chun hei he tiang aling hi tam jok chu kan ni hei chu oi thavet vot khop mai hei lai ve hianin a re lo khop mai in lam a in ram lam hi re lo jok ani dam dap maya hi thamin nal veng vong khop mai hei puring lian ate lo ania nim khop mai hi bun la tu lo dewanin ni po hin man mo vak lo deu ni kong pe tang nai khop maya hei hi Chalrang Express Chalrang to Aizawl service ania pulal ruat saka motor ania athang lokhi alo ania kumina Chalrang lawa lo thaber turangai ania hei a thampo paweng vong khop maya kong pui tangin kong chonin naron hoi chova maya nal khop mai lai hi kumin lawa chuanin ali thaberanga yania thai thadon view ni a zol tha duai hena zol ma man chu ti mai turani helai hi hei ni lenga bung tan phei chuan kong te po kham du do na rinoma khu lai khwanin anu pui duat lai le thian ten so thi an ling mek ani he lai hi nula nom lem lawa nula mo ta khain lo tiang e he lai mi de borai nu ani thunga he lai hianin pe kanunia kulai khwan chaminu ani boka lo hi thakop maya ma se an thlam khu chu tien hena hriat viau in ka hria an ti helam hi lungpum ram ani to a chuan helai thla hi sai kho lui ania lungpum le tuna kan ram che mek in rin lai hi sai kho lui ania tuna hianin a hla ber muala kan omani Chalrang ram che hla ber muala kan oma chuanin helai hi mual dung sei thakhop me helai po hi khu khuan elva azupo khu elva lui vat pop tre pani chutiang chu khulai khu hla ber pol ania
helai hi kan hmuang hianin va a inkar luya ti chuan hei va lo te chuan am ve a ba ke roi chu a au tha khop maya kan hmuang hian ti hianin a hla ber mual atangin kan han tilang vel ani a kan thlam sakhi a rangwa chung rangwa ni tlang puya tui ruah tui lo tla chu tui kan khola barrel te kan han chhop thina di a han khol hi chu a tui te in tlak vak lo dawa thlam hi chu di nen chu nei me viwa ruah tui kan hisab dawa wangin chung rangwa hi alo ol sam bok nen kan mang tam zo kani helai a chuan kan te ka kan han soitel velo kani mi zo lo nei dan le lo nei kong hianin thil a hriat vek sen lo te pawh ma hriat vek sen pawh ni lo a maro chu kim chang jok te pon ti lan ve zel te pawh kan tu manga chu tiang chuan helai hla ber mual atang hianin kan thlir ho ve fo tura ngai la kumin lo pawh hi a tha awm e a hnai ber mual hi lai tang hin a lang phami lo a khi ta ni đây ni a hnai ber mual chu a in kara hian mual lian tak mai hetian mual ni vel awma chung chuan a hlia vek maya a hnai ber mual hi hla ber mual tang chuan lan ngai nam lo ani helai zaw thla rengot pawh hi pui tham khop mai hei tatang hianin thlam hi chiar taila zat vel nge niang o tam vi awm e thlam som nga chu a chiar thei thok in rin dom lai tang hian fi view ani chal rang kho nu la mel tha nu i ni hi hei chin ka soita kan khan kumin kan the pi chi hi lungpum ram ani a na kum lama the le tur ani hei anum don kho me halam pang poya hmun anuama tam zo khi lang thei om lo ve so lampang ason liam lampang ason tam zo khi a oma tiang chuanin he lam tlak lama hian tlak deng na po hian ram om chau boka kumin kan ram bo ai chona zau lo do hretang tiang vel ani na kum lam kan nei tur hi chu maro chu mun te nuama a thlai lei do zok ma angem ti te chu ngai to na om thei ome ngai to na om thei ome thlai lei do zok mang tu na kan ram che ai hi chuan na kum lama heng thei kan han wat dar le ngei tura te po han ngai la eng nge khole dam hin hau phot mai la thil ti chu ani maya dam na han hau zeli la tikhanin video te po kan ron chop chok ze tura ngai la tum kan video chu khati khani report mai se min la subscribe lo ta kha mi lo subscribe ve ka kan han di la mi lo thlir tu te min la subscribe lo in chuan mi lo subscribe bula like comment share tiang te pawh kha mi lo ti sak ve thi chuanin kan lom ve wang chan kan ron la ve zel dawn ani munam tak tak ron chop chhuwa ve zel te pawh kan tumanga kanin hmule thuai don nia tun tunga tan chuanin vakau channel lo thlir tu zong zong te zawa in mutui mangtha ni man nuam vek ule